Tunluka rei suih lunglen hi Sawi thiam a har lunglam ka vai ruai e Ka tawn ai hlan biathu zawng te Thinlai an a cham ka ngai em che. Tawn lo karah selna an ka vang hian e Samang in then mai hi ka hlau thin e Ka di duh lai. Lawm e. Thlamuang i rawn thlang a, nangma duhthu a rawn thlang nge ni an thlan sak che? Aw, keimah duhthu. Nangma duhthu a thlang maw? Lai hmunah hian judge te hi kan genre a inang lo hlawm vek mai a, amaherawh chu zainah hianin kan ngainat zawng thlang tur kan ni lova, a thiam thlang tur kha kan ni mai a. Tichuanin tuna Isaiah khanin minus point a awmin ka hria, flat kha a awm zauh mai a. E, chu chuanin eng dinhmunah nge a hruai ka eng chi ka hre thiam chiah lo va. Amaherawh chu mi tam tak tena kan ngaihmawh em em, e, a thu chiang lo, a lam chiang lo kan tih thinah erawh ka chuanin i plus point leh hle mai a. E, a tlangpui thu chuanin i sa tha in ka hria, e, han tha vut ni lem lo mahsela a van tlang deuh khan ka hria, keimah bikah chuanin, e, a tha. Ka ti khawp mai tih lai te kha kan comment thei ni se i chungah lawmthu kan sawi e. Tikhan a tawk e.